the viewer clear to te in zavain chi bai vek ule tun chu ma hian Thlalak edit dan Snapseed Android application manga edit dan kan en hawanga Thlalak thim emo du lo deuh lai eng lo kan ti deuh lai te Snapseed manga ti en dan kha kan en hawanga tun chu ma hian Snapseed brush big kan en ho do na ni he channel hi tha in ti zong te ni chuan ko ngai takin min lo subscribe min lo like min lo share sak turin in khongai na ka han dil masa ani mi tam tak tan chuan thil ol sam tak po ani thei lei theia amai ro chu mi then khat tan chuan kan lo la hriat lo zong tak po ni theia chu bangin a lo hre lo te kan om ani chuan in lo tangkai pui ngei po kan be se Snapseed kan lu tanga plus ang dewa kian kan khoyanga plus a kian ta chuan kan Thlalak edit tu kha kan han khoyanga ti chuan tools khi kan han met leanga kan thai bial la ya khi chuan tools al kan me zo chuan brush alo langa brush bi ka ki kan han khoi lenga chuan hnuaiah hian ki exposure te temperature te saturation le dodge and burn ti te oma tun chu ma hi chuan exposure bi ka khi kan mang do na di adang te po khi man tangkai thei pe ka dia ma ro chu a sei lu tup lo nan exposure chawa khi kan khoi do na di chuan exposure kan khoi nuwa khi feya kan ko khi an muanga khi an diam lama exposure a eng lo zonga ti na ni chuan alaya ka ko le khi 0.7 ti lo lang khi exposure a en zong le a en lo zong ti lan na kha ni chuan a dot tu le mi hi exposure a sang zonga a eng zonga ti na ni a en zong kan du da na kha ta kian set vek thei ani chuan tun tu ma hi chuan exposure hi 1.0 in kada chuan kan tu la ya kha ti hian kan han tianga ka han khoyanga kut zung tang khan amo ka tiang khan thim kan ti la ya te kan siam that du lai kan ti en du la ya kha ti hian kan han khoyanga uluk takin kan tianga pon lampang te ti nuai lawa kha ti kan tum don dia uluk lo edit hi uluk lo in kar la me mai en tun tu mai chon kan han ti thuak don ania heta tang hian uluk zokin in lo ti ve chin don nia exposure kan pek dan te temperature kan pek dan te le saturation kan pek dan te khan kong ro su be ma tun tu mai chon exposure chau hi kan manganga ti hian kan du ang khan kan lo ti ta ma ro chu ki kor ngong te ngong lam pang sir te ki ka lo khoi sual pala ki siam that dan kha kan han en ho le do na ni chuan ki exposure at noi lam zong a kan kala eraser exposure ti lo lang khi kan muanga khi lo lan ve le kan ti sual la ya kha kan siam thale do ni hi asir te khi ka lo khoi ka lo ti sual pal ta ti hian uluk takin a siam that le theya hei chu kan uluk lo da na zira ni Thlalak edit te thil edit re hi kan uluk lo in kar hi a hle be mani ti kha hi ka han sei le ra mani chu ti hian kan siam tha anga kan du to ka kan siam fel nuwa Thlalak hi a save theya hi a save theya chu kan save anga Thlalak edit kha kan zo ani to mai do na di chuan nakina chi sang edit dan chi sang te kan thiam ang to kin ron ti chu kan tum thri ranga kongoi takin min lo subscribe min lo share sak tur han kan han le non le chewa tin hriat thiam lo emo kan na yani chuan in comment section lama khan kan lo da don dia chuan helai hian a save da na khatliam han ti lang leila Snapseed lo la khoi ngai lo te kan om theya export a kian kan khoyanga kan export anga chuan save ti ki lo langa ki kan save anga
kan zo ti na alo ni to do na ni Snapseed hi description a kan download theina tur link karon da chhuah ka kan lo la nei lawa kan du ni chuan link a khan download link a awm ani ka video te min lo clear saka min lo like ka min lo subscribe tu te in zawai chunga lom thu ka soi tak meu meu ani